kan in lua kha kumsang ni som pathum kha ani a kan unaw thumin aizawl veng pakhata in lua tur kan hmu ve hlawa veng mong lama om ania tle mina fal dewa kan komthlang lampang hi luikor ani hial nge nge ma se kan unaw thuma omna tan chuan atok teu teu hle ani chu baka alun vak lawa ma nia om rek rek tan chuan he kan in lua hi a tha tok khop mai ke ni pon nuam kan tia alu man la ni se ato em chuang si lo kan du tok le zan khat chu dar khat nulam ani mai thei ka chiang talo chuti hun lai vela chuan chokalama thingpui no in chokri hi ka hria a atir chuan ka beng cheri mai mai tura ka ngaya chiang lo dewa har ka ni bok nen ri alo omani point sazu thom vela ka ngaya ka mu thale maya chutia ka han mu thale chia chu kan bol te pakhat hi kan da na tang chuan aron tla thabol maya ari la chu aring phiana mit nuai nok nok pa chuan ka tho chuaka ham bui bui pa chuan bol tla chu lakang tura ka kun chu ka hnung hi aron za hit chuai ani chu ka har chiang ngang mai ka ding char ngal ata ka hoi kual ruk ruka tunge lomsang nang maim ni ka ti tuara ma se engma han hriat ta mu tur pakhat ma hi a om lo are hian are tlok tlok mai ani chu room lam ka pana tha deuh le engma hrelo chuan kamu le tamaya jing chaw kan ei lai chuan kanaw lo ma chuan enga tinge ni zan khan ka rizai iron po renga aron tia ke chuan ka pot lo reng reng ka ti rual chuan ni zana ka thil ton chu ka hre chuak zoka soi chua tuma ka an iek lai tak chuan ka bula thu ka naw ruthi chu ka hre chuak zoka a hlau ka hlo wangin ka soi du talem lo zana lo thleng le chu ka ril ru chuan eng po ni ro se thoma om ve le ka va han chang don em hi ka ti rau rawa kan muta lom tui taka kan mu thil lai chuan kan sitting room lama chuan phun bel bel ri hi ka hria a ka har thuta khumbul light on ka tum chu karen om lo nge ni don a eng thei tami lova ka thu thowa kan khum sira kol phe khon war kan unaw kan in dan dona ka pute an mamo hun in nei takin tiamin pek ngei mai chu kala a ka tho chuaka ma se mak deuh main ka hmul thi aron dinga ka mur chuak ta chuai chuai mai ani chu ka hlau ti ti tamai kan pi lo kamu ka naw lom e ka chu ka va sik vota aron aw tur chu rang takin aka ka lo hup sak vata ke chuan beng cheng su phun recep sep chui hria em ka ti chu aron meng thok ngang mai a beng chu sitting room lama atuna a hreveta aron tho chuak them thema ka kuta min ron kaya kalro kalang vainang atita a in kai rial chuan muang changin kan kala karen om box si lo nen ban te hi kan su lo chau zel sitting room kan va thleng chu ke chuan ka kol phe khon war ten chu kan chi eng ta pup maya tuma kan hu chuang lo ma se mak deuh mai chu kan gas lighter in tal rikar kan hria a kan va hoi phei chuan kan gas chu alo in on ringot ani chu ti rual chuan ruma mulai kanaw ruthi chu aron aw vak maya enge ti le tlan lu kan ruala alo trap khur na sa ka hlau lu tuk min lo kwa hi alo ti chu la ke chuan enge nia ka lo ti vata ani chuan ka bula hian meiche pakhat alo mua nangma emo ka tia ka va ku ve ringota a vot vek sia ka hara ka en chianga nai se sota hian meiche pakhat mai dang vek mit mu war pup mai hian min lo en runa ka hlau lu tuk chuan ka awa in ron lu rual khan eng tik line nge abo ka hreta lo atita ani chu ti rual chuan chauka lam bung bel chu aron tladar ta tak tak mai chu kanaw ruthi chu a trap tawaka a hlau lu tuk chuan min kwa beta a khur hian a khur hlok hlok ke ngei poin ka hlau ani ka tha a khura kanaw lo ma ngei poin a hlau ani ma se a hlau na kha a thunun tlata mipa kani alom a ti ni turani a in ti pau khau lui ani ber chuti lai chuan
kong ka kik thom alo oma kanau lo ma chuan awa honga kan van ne siamin kanin chungte nu pa an lo ni a an ni chuan ruthi tre vakri kan hria a thilton in nei ta niang kan ti chewa kan ron tlan thla ani hi an tia chuti rual chuan an tlangwal te po an ron lut thlave bok an in lama min hruai chowa atu ka in lu ve ma dai kumthum liam ta khan kanin hnuai lu tu te fanu kumsom pariat mi vel hi abial pa nen anin ti thiam lo wangin a in ok luma a thla hi an hmule zeu zeu thin ani ome an ti chu kan u nau chuan chumi ni la chuan veng danga kan chung te in lama kan in thir chuak ngal kha in kha engtin tak om zelang mo hriat po ka hrezui to lo kan thenom pa khan tual sum alo su thin em ni kumsang ni som dai to mi kha ani a zan rei to taka hian tual sum suri kan hrefo thin ma se thenom khoveng te ho ne na ri kan hriat na hi adang theuh thin ari kan hriat chang hian kan pa bula hian tunge ani fiang hi ka ti thina ma se kan pa hian adu ngai mi lo thung chu tianga fia mai chi po ni lo min ti san mai thin tual sum su thina kan rin pa hi zudu ve deuh mai hi ani a boi chang hi anei le zeu zeu thin chu tianga a om thin lai chu ni berin ka hria he tianga tual sum suri kan hriat thin chu kan kho ming le veng te mihring hming te hi thai lang lo tamai la he kan then om pa hi kan kho a an ron pem lu ma a kan kho a mit thi to te hi a hmu in a hrevek mai thina hei hi ke ni pon mak kan ti em na pakhat chu ani he amit thi hmu te po hi an hming soi ta lo mai la mi poi kan soi lo nan chu tianga kumte alo vei meu nu chuan a hrisel na te po apan tran ta viau maya a dol dang chak hle a hun rei lo te a boral tamaya a thi hian mak tak mai in thenom khoveng a chung te kho har hnem tur leng thin te po an tir tran ta tia hian an ina cho kan ei khoma chuta chuan an tukver hi a khar chu a in khar ngeya ma se a in kalem ti ero ka chiang lo anupui hi mi ti khip khep chengvong tak hi ani a akal chu akal ve nge yani kan chei kham chu khi hi aron thovuk vuk maya heti hun lai hi thal khitam hun lai ani hrim bok nen an in hi assam type tar to lampang ani mai ba ka a om na lai hi tlang sang deuh lai a om ani awangin tukver vel hi an hong ngai te chiam lo cho kan ei kham hnu rei vak lawa chuan an tukver chu aron in the hong thuai mai ani chu ke ni po kan phu chiang le chutia tukvera ron in the hon rual chuan do kana chobel kan chin that em mai chu a chin chu thli aron thot lu rual chuan chuat laia aron in the thla thuai ani chu chuti rual tho chuan do kan chunga om ve tho chibur te le bangrel vela bur chi hrang an da te marchabur ti te chu aron the thlana sakhop mai keini takngel pon makti in kanin en he ho hloma khiron tholu satlia chu ni se kukar chin te chu rit ve nel ania a chem len thei tur hi ani lo hrim chu ba ka voile khata an kukar chin te le bangrela bur an da te ron in the thlaringot te khania makkati ve na em chu chua chapa an in riak te po hian thom engemaw chu hriat an nei nuala ma se an hlau lo wang nge an chung te hriatin an soi du lo te po ani ma na an soi tam du vak lem lo lau du ila thil tla lo tur oma kan ngai te aron in the thla top zel te an ti chu ba ka an soi thadu lem lo chuan mak le deuh pakhat chu he kan thenom pa thi atang hian tual sum suri kan hre to ngai lo